Ringtute hnena hlan tur lawmman Lallukhum chinga a awm tih Bible-ah min hrilh a. Chung lawmman Lallukhum chinga te chu engte nge ni? Tute nge dawng ang tih i lo zir ho vang u. Kan duh emaw duh lo emaw ringtu zawng zawng te hi engtik nia emaw chuan Krista rorelna thut phah hmaah kan la ding vek dawn a ni tih Korinthon hnih bunga chang sawmah te Rome bung 14 chang sawmah te min hrilh lawk sa a ni. Chu rorelna thut phah chu Greek Bible-ah chuan bema tih a ni a, bema tih chu thiam loh chantirna tura buatsaih ni lovin lawmman dawng turte lawmman hlanna tura buatsaih a ni. Chuvangin, ringtu zawng zawng Krista rorelna thut phah hma a kan dinna chhan tur chu vanram kan kai dawn nge hremhmun kan tla dawn nge tih endikna tur ni lovin lawmman dawng tlak kan ni nge ni lo kan thil tih te endikna tur a ni. Krista rorelna thut phah hma a kan din hun tur chu Krista lo kal leh hunah a ni ang tih Korinthon khat bungli chang ngana ah te thupuan bung 22 chang 12 ah te min hrilh lawk sa a ni. Krista rorelna thut phah hma a kan din hunah chuan Krista chu lal leh chhandamtu a kan rin ni atanga kan thih thlenga kan thil tih zawng zawng, kan thusawi te, thinlunga kan ngaihtuah te, A taka kan thil tih zawng zawng te en dik a ni ang a, lawmman dawng tlak ringtute chuan lawmman an dawng dawn a ni. Ringtute dawn tur lawmman chinga zinga pakhat chu Lal lukhum chhe thei lo a ni tih Korinthon khat bungkua chang 25 min hrilh a ni. Lalpa tana thianghlim taka nung ringtuten Lal lukhum chhe thei lo lawmman an dawng dawn a ni tih Korinth thawnkhat bungkua chang 25 atanga 27 a min hrilh hi i lo chhiar lawk ang. Tin, intihsiakna ah te chuan a bei tal tal apiang chu engkimah an insum thin a ni. Anni zawngin Lal lukhum chhe thei hmu turin an bei a, keini erawh chuan Lal lukhum chhe thei lo hmu turin. Chutichuan, tiam chin lam panin ka tlan ngat ngat a ni. Boruak mai hnek ni lovin mahni ka inhnek zawk thin a. Chuvang chuan ka taksa ka ti chhel a, ka thuhnuaiah ka dah tawh a ni. Chutilo chuan midang hnena ka tlang aupui hnu pawhin eng emaw tiin keimah ngei hi paih thlakin ka awm dah ang e. Chang 26 a boruak mai hnek ni lovin mahni ka inhnek zawk thin a tih hi mahni taksa inhnek vak vak leh taksa tih re theihna lam ni lovin mahni in control theihna, insum theihna lam a sawina a ni. Entir nan Pathian thu nena inmil lo tisa chakna te, sual ti tura thlemna te tawk thin mah ila Chung tisa chakna leh sual thlemna te zui ai chuan Krista tana thianghlim taka nunga mahni in-control-na kha a sawina a ni. Chutianga Krista tana thianghlim taka nung ringtute chuan Lal lukhum chhe thei lo lawmman an dawng dawn a ni. Ringtute dawn tur lawmman chi khat leh chu hlimna Lal lukhum a ni. Chanchin tha, Krista chhandamna chanchin tha taima taka hriltute chuan hlimna Lal lukhum an dawng dawn a ni. Thesalonika thawnkhat bunghnih chang 19 leh 20 ah chanchin tha taima taka hril thin tirhkoh Paulan, Kan beiseina emaw, kan hlimna emaw, kan Lal lukhum chhuan emaw chu enge ni le? A lo kal hunah kan Lalpa Isua hmaah chuan Nangmahni ngei in ni dawn lawm ni? Nangni hi kan chhuan leh kan hlimna in ni asin. Chanchin tha i hril thei lo a nih chuan i lawina kohhranin chanchin tha hriltu turte an tirh chhuah theih nan i sum leh paiin emaw, chanchin tha hriltute tan tawngtaina in emaw chanchin tha theh darh nan i tel thei. Chhandamna chanchin tha taima taka hriltute chuan hlimna lal lukhum an dawng dawn a ni. Ringtute dawn tur lawmman chi khat leh chu nunna lal lukhum a ni. Chu nunna lal lukhum chu tute nge dawng ang tih chuan Isua Krista rin avang leh a thupekte zawm avanga dohna te, tihbuaina te, huatna te, tihhrehawmna te, Hrehawmna chi hrang hrang tawk thin mah sela, Isua Krista tana rinawm taka awm ringtute leh Krista avanga nunna chantuten nunna lal lukhum an dawng dawn a ni. Jakoba bungkhat chang sawmpahnih ah ti hian min hrilh. Thlemna tuar hram hramtu chu a eng a thawl e. Fiah a awm hunin nunna lal lukhum Lalpan amah hmangaihtute hnena a tiam chu a hmu dawn si a. Thupuan bunghnih chang sawmah pawh Isua'n, I tuar turte hi hlau suh, ngai teh, fiah i awm theih nan Diabola chuan inzinga mi thenkhat tan inah a khung dawn cheu a ni. Tin, ni sawm hrehawmin tuar ang. Thih thlengin rinawmin lo awm rawh, tichuan nunna lal lukhum ka pe ang che, Lal Isuan a ti. Krista rinna avang leh a thupekte zawm avanga nu leh pa tena an tui thlar tak te, khua atanga an hnawh chhuah tak te, Krista avanga nghaisakna te, thlemna chi hrang hrang te tawk thin mah se, Krista tana rinawm taka awm ringtute leh Krista avanga nunna chantute chuan nunna lal lukhum an dawng dawn a ni. Ringtutena an dawn tur lawmman chi khat leh chu felna lal lukhum a ni. Chu felna lal lukhum chu tute nge dawng ang? Bible zirtirna thu taka innghat, Bible doctrine-a innghat, Bible-a Pathian thutak hriltute leh zirtirtute, Krista lo kal lehna nghakhlel taka thlira a thupekte zawmtu ringtute chuan felna lal lukhum an dawng dawn a ni. Timothea thawnhnih bunghnih chang sarih leh chang riatna hi lo chhiar lawk ang. Tirhkoh Paula'n, Intihsiakna tha chu ka bei zo tawh a, ka tlansiatna kawng ka hlen tawh a, rinna chu ka vawng reng tawh a ni. Tunah chuan felna lal lukhum chu ka tan dahin a awm tawh a, chu chu Lalpa ngaihtuahtu fel tak chuan chu mini-ah chuan mi pe ang. Ka hnenah chauh ni lovin a inlarna ngai apiangte hnenah pawh ringtute dawn tur lawmman chinga zinga a tawp ber chu ropuina lal lukhum a ni. Ropuina lal lukhum dawng turte chu tute nge tih chuan mahni hlawkna um lova mahni duhna thinlung thiang taka Krista beram ringtu unaute enkawltuten an dawng ang tih Petera thawnkhat bunga chang lina ti hian min hrilh. Tin, Beram vengtu lal ber chu a lo lan hunin ropuina lal lukhum vuai thei lo chu in hmu ang. Ka han tar lan tak, ringtute hnena hlan tur lawmman lal lukhum chinga zingah khan engzat nge dawng theia i inrin le? Chi nga nge, chi li nge, chi thum nge, chi hnih nge, chi khat chauh nge, nge pakhat mah dawng lo tur i ni zawk dawn? Lawmman dawng lo tur pawh an awm dawn tih Korinth thawnkhat bung thum chang 15 na khan min hrilh lawk sa a ni. Lawmman an dawn lohna chhan pawh Korinth thawnkhat bung thum chang 11 atanga 14 na min hrilh lawk sa bawk a ni. Anih chuan lawmman dawng ve lo te chu vanram an kai angem? Korinth thawnkhat bung thum chang 15 na ti hian min hrilh. Tu hnathawh pawh a kan chuan chu mi chuan a chan ang, amah tak erawh chu chhandamin a awm ang, amah erawh chu meia kal tlang ang maiin. Lawmman dawng ve lo ringtute chu in kang atanga nunna chan lo a rawn tlan chhuak, amah erawh chu engmah pakhat mah rawn ken chhuah nei lo te ang hi an ni ang. Chhandamna a bo thei lo. Lawmman kan dawn tur erawh chu a bo thei, kan hlauh thei tih Korinth thawnkhat bung thum chang 15 naah hian min hrilh lawk sa a ni. Johana thawnhnih bung khat chang riatnaah pawh lawmman kan dawn tur te kan hlauh thei tih ti hian min hrilh lawk sa a ni. Kan thawh chhuah sa te kha in hlauh lova, a man chu a kima in hmuh theih zawk nan in veng tha rawh u. Thupuan bung thum chang 11 naah pawh Lal Isuan ti hian min hrilh. Ka lo kal thuai dawn e, tuman i lal lukhum chu an lak sak loh nan che i thil neih sa kha vawng tlat rawh. Thupuan bung hnih chang 26 ah pawh Lal Isuan ti hian min hrilh. Tichuan, a hnehtu apiang leh a tawp thlenga ka thil tihte pawmtu apiang, keiin ka pa laka ka hmuh ang bawk hian chu mite chu hnam tin chungah thu ka neih tir ang. Lal Isuan a tawp thlenga rinawm ringtute chu hnam tin chungah thu ka neih tir ang, a ti. A tawp thlenga rinawm lote chuan an dawn tur hnam tin chunga thuneihna chu an hlo ang tih Lal Isuan min hrilh lawk sa a ni. Entir nan, ringtu tu emaw chu kum sawm chhung Krista tan rinawm takin a awm a, amaherawhchu kum sawm hnu lamah erawh chuan a rinawm ta lo a nih chuan Krista hnena a dawn tur lawmman chu a hlo ang. Lal lukhum lawmman dawngtute chuan an lu ah an khum anga an dawng hlen dawn em ni, an nei hlen dawn em ni niang le? Thupuan Bungli chang sawm pakhatna ah ti hian min hrilh. Nang kan Lalpa leh kan Pathian, ropuina te, chawimawina te, thil tih theihna te chu hmu tlak i ni e. Nangin engkim i siam a, i duh avanga awm leh siam an ni bawk si a, tiin an lal lukhum te chu lal thut phah hmaah chuan an dah ang. Lal lukhum lawmman dawngtute chuan an nei hlen dawn lo. Lal Isua Krista chawimawi nan lal thut phah hmaah chuan an dah zawk dawn a nih chu. Ringtute hi hremhmun meidil pumpelh tur chauha chhandam kan ni lo. Pathian chawimawia a ropui lanna tura chhandam kan ni. Pathian ropui lantir nana kan tih theih pakhat chu Lalpa hnena Lal lukhum pek let leh hi a ni. Lalpa chawimawi nan Lal thut phah hmaa Lal lukhum dahtu kan nih theuh theih nan tun atanga thih thlengin Krista tan rinawm takin i awm zel ang u. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se.